Awle, Pathian venna leh kaihhruaina kan chang a, vawiin ni 19 September Pathian ni kan han thleng leh thei te hi lawmawm hle kan hria a, hei tian zirlai te kan han ti tlauh tlauh thin a, a buaipuitu te lam pawn fakawm hle kan hria a, hun chep tak karah te tiang hian youtube a upload tur te hian an han buaipui thin hi an fakawm hle kan hria a, an inpekna leh an thawhrim nei a ropui tak zet an chunga inlawmthu kan sawi duh a ni. Tichuan hei vawiin nei hian Doctoral Department ten zirlai kan zir leh dawn a, zirlai 24na kan zir dawn a, kan zirlai thupui tur hi Thlarau Thianghlim Baptisma tih a ni a, Thlarau Thianghlim Baptisma pawimawh khawp mai, Thlarau Thianghlim Baptisma chang te chu eng angin nge an awm thin tih te pawh kha vawinia hian ngaihtuah ta ila, he Thlarau Thianghlim Baptisma ka chang ve tawh em tih te pawh kha keimahni a lo inteh ta ila, a tha awm e. Tichuan, he Bible chang chhiar tur rawn tar lang a, hei kan chhiar lawk ang e. Tirhkohte thil tih bung khat changa thu hi kan chhiar ang e. Johana khan tuina baptis hrin a, nimahsela ni rei lo te an Thlarau Thianghlim baptisma in chang ang tih leh Chanchin Tha Mathaia ziak bung thum chang 11 na. Kei zawngin insimna turin tuin ka baptis thin cheu a, nimahsela ka hnunga lo kal tur chu keimah aiin a ropui zawk a, a pheikhawk keng tlak pawh ka ni lo ve. Ani chuan Thlarau Thianghlim leh meina baptis ang cheu. Tih ni, Baptist tu zawhna tawngkam a ni a, ka ropui khawp mai. Thlarau thil baptisma hi thuthlung thar kohhrana lo din chhuah tan tir atang khan kohhran hmun lei ril ber luah rengtu a ni. Thuthlung hlui lehkhabu ah hian mi chi hrang hrang hnenah Pathian thlarau lo thlen thu kan hmu a. Thlarau Thianghlim baptisma tih tak erawh chu thuthlung thar tawngkam a ni a. Thuthlung hlui ah chuan Lalpa thlarau tih te, Pathian thlarau tih te in kan hmu ber a. Lalpa thlarau tih hi thuthlung hlui hunah hian vawi 27 lai mai kan hmu a ni. Tichuan Pathian thlarau tih hi vawi 60 kan hmu bawk a, Lalpa Pathian thlarau tih hi Isaia bung 61 chang khat thuah khan kan hmu bawk a ni. Tichuan thuthlung lui hun atangin tun thleng hian Pathian thlarau chuan a mite chen chilh a, chakna te, huaisenna te, thil tih theihna te leh inngaihtlawmna te min la pe reng thin a ni tun thleng hian Lal Isuan hnung zuitute chuan chu chu kan la chang reng thin a ni. Lal Isuan a sawiin thlarau thilim dawng lo te leh chang lo te chuan chang lo te tan chuan Pathian ram a luh theih dawn lo a ni tih hi kan Bible ah hian chiang takin a sawi a ni. Thlarau thilim baptisma awmzia leh a nih phung te hi lo chhui dawn ta ila. Pakhatnaah chuan Kohhran thurin a kan hmuh dan chuan Chanchin Tha Mathai ziak bung thum chang 11 ah Baptistu Johanan Thlarau Thianghlim leh Meina Baptist ang cheu a ti a. Tirhkohte thil tih bung khat changa ah chuan Isuan ni rei lo te an Thlarau Thianghlim baptisma in chang ang a ti bawk a ni. Luka chuan Tirhkohte thil tih bung hnih chang li ah chuan an zaiin Thlarau Thianghlim an khat vek a, Thlarauin a tawng tir ang zel tawng dangin an tawng ta a tiin min hrilh a ni. Thuthlung thar huna Thlarau Thianghlim dawng te hi Pentecost nia Thlarau Thianghlim lo thlen pawh khan an lei kha tih danglamin a awm a, tawng dangin an tawng ta a, Thlarau Thianghlimna tawng tir ang zelin an tawng tih thu kha kan hmuh a ni. Chu chu Pentecost nia Kohhran a lo din dawn a, a bul thut Kohhran a lo din dawn tak taka Thlarau Thianghlim an dawn a an awm dan a ni a. Vawiin kan Thlarau Thianghlim dawn hian, Pathian Thlarau Thianghlim kan dawn hian eng angin nge kan awm ve tih te pawh kha lo inngaihtuah ta ila. Bible a Thlarau Thianghlim dawng te ang hian kan Thlarau Thianghlim dawn hian dawn in kan awm ve em tih te pawh kha inngaihtuah ta ila a pawimawh dawn khawp mai. Bible in a sawi anga kan awm loh chuan Pathian thlarau kan la dawng lo te pawh a ni thei a keimahni ka in enfiah kha a pawimawh dawn a ni. Thlarau Thianghlim leh Me Baptist tih te, Thlarau Thihlima khah tih te leh Thlarau Thianghlim pek tih te hi Bible a awmze thuhmun sawi thlak thleng theih vek a ni a. Thlarau Thianghlim thilpek dawngtute tih khah te emaw, baptist-a awm te emaw chu taksa a lang chhuak a. Tawng hriat lova tawng nachang ngei turin beiseina hi Pathian thu kalhmang a ni. Kan Bible-ah chuan Pathian Thlarau Thianghlim, Pathian pawlna dawng maw, Pathianin a khawih danglam te chuan He kan taksa keimahnin a kan control theih tawh loh mai bakah hetah kan thinlung chhungril ber pawh kan control theih tawh loh bakah kan lei pawh kan control theih loh na lai kha Bible in a thlarau thilhlim kan dawn leh dawn loh min enna pakhat a ni a. Bible a thlarau thilhlim dawng a sawi ho te reng reng pawh hi Lei tih danglam maw tawng danga tawng kha a ni zel a ni. Chuvang chuan vawiinei hian kan thlarau thianghlim dawn hian engangin nge kan awm tih lai kha lo inenfiah ta ila sawi tak ang khan Bible ina a sawi ang hian Pathian thlarau hi kan chang ve reng em tih kha a pawimawh lai a ni a. Chutiang anga kan la awm lo a nih chuan kan thlarau thianghlim dawng dawn kan intih te kha A la dik chiah lo te pawh ni thei chuvang chuan Pathian thlarau thilim dawng turin kan inbuatsaih thar kha a pawimawh em em a. Kan Bible phei chuan mi tu pawh tuia leh thlarau van pian lo chuan Pathian ramah an lut thei lo tih hialin chanchin tha Johana ziah khan kan hmu a ni. Chuvang chuan Pathian thlarau dawng lo chu amha nen kan thlen theih dawn lo vangin kan la dawng lo kan la chang lo nih chuan chang ngei turin kan inbuatsaih a pawimawh a ni. Kohhran thurina kan hmu ang hian Thlarau Thianghlim chu zawl nei zual an lo sawi lawk angin Pentecost ni ah a lo thleng a. Thlarau Thianghlim baptisma dawngte maw changte chu taksa a lang chhuakin tawng hria lovin an tawng tura beisei an ni a. Chu Thlarau Thianghlim chu mi zawng zawng tan Lalpa hnenah Lalpa hnen Lalpan a hnena a ko apiangte tan a ni tih hi kan hmu a ni. Chu chu Bible ina min zirtir dan a ni a. Pahnihna, Thlarau Thianghlim chu enge ni? an rawn ti a. Thlarau Thianghlim hi thenkhat chuan Pathian pakhata minung pathum zinga pakhatah an ngai a, hei hi a dik lo ni. Thlarau Thianghlim chu Pathian nihna hming A title maw? Pathum zinga pakhat a ni a, Pathian chu thlarau a nihna leh a thianghlimzia sawina a ni. Johana chuan Pathian chu thlarau a ni tiin min hrilh a, tirhkoh Paula pawhin thlarau chu pakhat chauh awm thu min hrilh bawk a ni. Tichuan, thlarau thianghlim chu Pathian mihringte hnena a inlantirna leh min chenchilhna hi A ni, kha kha thlarau thianghlim a nihna a a hnathawh ti mai la a inlantirna, min chenchilhna a kha a ni. Pathumna, thlarau thianghlim baptisma awmzia a rawn ti a pawimawh khawp mai. Baptisma tih chu Greek tawng baptizo, bapto tih atanga lo kal a ni a, hnimphum emaw chiah pil tihna a ni a. Tichuan Thlarau Thianghlim baptisma tih chu Thlarau Thianghlima khat, Thlarauva chiah pil, Thlarauvina a luah khah sawina atana hman thin a ni a. Thlarauva chiah pil, Thlarauvina a luah khah te nunah chuan Pathian inthu a nei a, anmahni thu thuin an awm thei lo va ni. Thlarau in a chiah pil maw? Thlarau in a luah khah te nunah chuan Pathian Pathian Thlarau in maw? Pathian khan thu a nei a, anmahni thu thuin an awm thei tawh lo va. Thlarau Thianghlim chuan an nun a thunun thin a ni. Pentecost nia Thlarau Thianghlim baptisma chang te pawh kha Thlarau in a tawng tir ang zelin tawng dangin an tawng a. A hmun a hmutute khan mak an tiin zu ruiah hial an ngai nih kha maw? Tichuan Thlarau Thianghlim chuan mihring thinlung sak leh sehel em em mai maw pawh kha tikeh sawm vek thei a, sualna a kang fai thei a, thinlung bawlhhlawh leh hmui bawlhhlawh te chu a ti thianghlim a, nun hlui chu nun tharin a thlak danglam thin tih ni. Chu chu Thlarau Thianghlim baptisma awmzia a ni a, vawiinah hian Thlarau Thianghlim baptisma Kan chang ve tawh em? Engangin nge kan awm thin? Kan thinlung ngaihtuahna zawng zawng te Pathian thunun, Pathian chenchilh, Pathianin a control theih maw? Pathianin a a luah khah kan ni ve em kan thinlung hi? Chuvang chuan sual kawng kan lo dai tawh thin nih pawn Thlarau Thianghlim baptisma kan chang tawh nih chuan Khang zawng zawng te kha a kang fai thin a, thinlung bawlhhlawh te maw, hmui bawlhhlawh te a ti thianghlim thin a. Nun hlui zawng zawng, kan nun hlui sual kan lo dai tawhna zawng zawng te pawh kha nun tharin Thlarau Thin Baptisma kan chan chuan a rawn thlak danglam tur a ni. Vawiin chu nun chu kan la nei lo ni chuan Thlarau Thin Baptisma kan la chang lo tihna a ni ang. Chuvang chuan Thlarau Thian Baptisma ka chang tuem tih kha keimahni inzawt theuh ta ila pawimawh awm e. Palihnaah chuan Thuthlung Hluia Thlarau Thianghlim thlenna te a rawn ti a. Thuthlung Hlui lehkhabu ah hian Pathian Thlarau tih te, Lalpa Thlarau tih te hi hmun tam takah kan hmu a. Thlarau Thianghlim tih tawngkam tak hi chu Psalm number 51 chang 11 ah Teisai bung 63 chang sawm atanga chang chang sawm leh chang 11 ah chauh kan hmu a ni. Thlarau Thianghlim tih tawngkam hi Pathian thianghlimzia sawifiahna a ni a, Pathian chu thlarau a ni a, Thuthlung hlui huna Pathian thlarauina a mite chenchilh dan lo tlem lo tar lang ila tia pakhatna chuan Mosia puitu upa 70 te chungah tia upa 70 te khan Mosia an pui theih nan an chungah thlarau Pathian thlarau a lo thleng a, thu an sawi ta dual dual mai tih kan hmu a. Pathian thlarauin a pawlte hi an lei tih danglamin an awm thin a ni tih hi hetah thuthlung lui hunah pawh khan kan lo hre tawh a, kan lo hmu tawh a. Chuvang chuan thuthlung thar hunah pawh khan Pathian thlarau dawngte kha an lei tih danglamin an awm thin a, Pentecost nia thlarau thil lo thlen pawh khan an lei tih danglamin an awm a ni. Pahnihnaah. Samuela'n Israel lal ni tura hria ka tih hnu khan Saula chungah Lalpa thlarau chu nasa takin a thleng a, thu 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 an sawi dual dualnaah chuan a tel ve ta tih kan hmu a ni. Pathian thlarau chuan mihringte ngaihtuahna leh nun dan te a thlak danglam thin tih a ni. Davida chungah Israel lal ni tura Davida Samuela'n hria ka tih khan Lalpa thlarau chu Chumi ni atang chuan Davida chungah chuan nasa takin a lo thleng ta tih kan hmu a ni. Zeptha chungah Zeptha chunga Lalpa thlarau a lo thleng a, Zeptha chungah Lalpa thlarau a lo thleng a, an hmelma Ammon ho chu Lalpan a kutah a pe a, an a hneh tih kan hmu bawk a ni. Gideona chungah, Midian ral do tura Gideona a inbuatsaih lai khan Gideona chungah Lalpa thlarau chu nasa takin a lo thleng a, a sipaite nen Midian ralte chu an hneh ta tih kan hre thei bawk a ni. Pathian chenchilh te, Pathian thlarauin a awmpui te chuan khawvelah a ni emaw, harsatna eng pawh tawk sila hnehna an chang thin a ni. A tisa ram tak pawn Pathian chenchilh a Pathian ring tlat tute chuan an hmaa harsatna awm hi an paltlang thin a ni. Thuthlung thara thlarau thilim thlen dan tia thuthlung hlui hunah chuan Pathian mi ruat bik te hnenah Pathian thlarau a thleng thin a. Thuthlung tharah erawh chuan Zawlnei Israela khan mi zawng zawng chungah ka thlarau ka lei ang tiin a lo sawi lawk a nih kha. Tichuan Pentecost niah kha Zawlnei Joel-an a rawn sawi kha Pentecost niah pawh khan mi tam tak hnenah Thlarau Thianghlim Thlarau Thianghlim chu lo thleng ta tih kan hria a. Thuthlung thara Pathian mite hnena Thlarau Thianghlim lo thlen dan kha tlem lo tar lang ila ni sin a, Thuthlung hlui huna Pathian Thlarau Thianghlim lo thlen dan kan tar lang tawh a, Thuthlung tharah ve thung. Pakhatnaah chuan Pentecost nia ringtute chu Thlarau Thianghlim thleng tur Ringtute chu Thlarau Thianghlim lo thleng tur nghaka an awmkhawm laiin Pentecost niah Thlarau Thianghlim chu an chungah lo thleng ta a. Thlarauin a tawng tir ang zelin tawng dangin an tawng ta tih kan hmu a ni. Pentecost niah khan nachin an sawi takah khan an lei tih danglamin a awm a, Thlarauin a tawng tir ang zelin tawng dangin an tawng ta a ni tih kha kan hmu a ni. Pahnihna chuan Samari khua mite hnenah Peter leh Petera leh Johana te Samari khua rawng an bawl khan an chungah kut an nghat a, thlarau thilim an dawng ta tih kan hria a ni. Kornia leh Kornelia leh a chhungte hnenah Kornelia inchhunga Peteran Kornelia inchhungah Peteran thu a sawi laiin thlarau thil lo thleng ta a. Chung thlarau thilim dawng ho chu baptisma chan thu a pe bawk tih hi kan hmu a ni. Efesi khua ringtute chungah Efesi khuaah Paul an rawng a bawl laiin. An khuaah chuan ringtu eng emaw zat an lo awm tawh a. Chu ringtute chuan baptisma an chang a, Paula'n an chunga kut a nghat a thlarau thianghlim an chungah lo thleng ta a, tawng hriat lo tein thu an sawi ta a ni tih kha kan hmu bawk a ni. Efesi khuan Efesi khuaah khan Paula kha rawngbâwl tur khan a va kal a, rawngbâwl khan a va kal a, chu khua a ringtute chu baptisma chang tawh te a ni a, nimahsela thlarau thianghlim an la dawng lo va, thlarau thianghlim An dawn theihna turin Paula hian an lu chungah kut a nghat a, Thlarau Thianghlim an chungah lo thleng ta a ni tih kan hmu a, tichuan tawng hriat lo tein thu an sawi ta a ni tih kha kan hmu a ni. Helai hi a pawimawhin ka hria, an lu chunga kut nghain tawngtai sak te hi pawimawh hlein kan hria a, Thlarau Thianghlim Kan dawng tura kan indilpui fo te pawh hi a pawimawh hle in kan hria a, Pathian Thlarau Thianghlim la dawng lo te chu Pathian hnen, Ama hnen kan thlen dawn loh avangin Thlarau Thianghlim dawng tur pawh hian kan intawngtaipui fo hi a pawimawh hle in kan hria a, chuvang chuan tun hma deuh kha chuan Thlarau Thianghlim kan dawn dawn khan kan intawngtaipui nasa em em thin a, Bethel te kan nei thin a tiang khan nasa takin kan dil thin a ni. Vawinia pawh hian Thlarau Thianghlim dawng turin kan intawngtaipui a, chu mai bakah keimahni te pawn kan fianrial tawngtaina te pawh aniang Pathian Thlarau Thianghlim dawng tur te pawhin nasa takin Pathian au ila, Pathian kar ila, ama Thlarau Thianghlim min pawl em em ang tih kha kan sawi duh a ni. Thlarau thianghlim chianchilhna awmpuina tel lo chuan ringtu in amah amah maiin chakna leh thil tih theihna a nei lo va. Thlarau thianghlim zarah Thlarau thianghlim zara nunga che kan ni. Thuthlung hlui leh thuthlung thar in an lohna em em chu Thlarau thianghlim chungchangah hian a ni a. Thuthlung hlui ah kha chuan mi bik te hnenah khan a thleng thin a, thuthlung tharah erawh chuan a beiseitu apiang te hnenah lo thlengin a chenchilh thin a ni. Pathian Thlarau Thianghlim tih thianghlimna a zara Pathian fa vankhua leh tui nihna nei kan ni a, chumi zar vekah chuan a hnenah kan la thleng ve dawn a ni. Thuthlung hlui hunah kha chuan a mithlan bik te pawl thin a, tiang khan a mithlan bik te hnenah a inlar thin a, Pathian thlarau kha a thleng thin a ni. Nimahsela, thuthlung thar hunah chuan zawlnei zawlte an lo puan lawk tawh ang khan mi zawng zawng chungah ka thlarau ka lei ang a tih ang khan a beiseitu piang te ama hnena ama hnena a pawlna thlarau thirin pawlna beiseitu apiang te hnenah khan a thleng mai thin a. Chuvang chuan vawiin hian Thlarau thi, ama thlarau thirin pawlna kan la chang lo nih chuan mi zawng zawng tan a nih tawh avangin Pathian amah chu dil la maw? Pathian thlarau thirin pawlna chu amah chu dil la, i beisei a i thinlung zawng zawng a i dil chuan a chen chilhin ama thlarau thirin chuan a pawl ve ngei ang che tih kha vawiin hian kan sawi tel duh a ni. Kha kha kan zirlai a ni a, kan zir chhuah te. Pathian Thlarau Thianghlim chuan ringtute hi chakna leh chakna te, thiltihtheihna te, huaisenna te min pe thin. Thlarau Thianghlim dawng chang emaw te chu tawng hria lova tawngna chang ngei tura beisei an ni. Pathian Thlarau chuan thuthlung hlui atanga tun thleng in a mite min la luah khatin min la chenchilh thin. Thlarau Thianghlim tel lovin chhandam a nih theih loh. Chhandam kan nih theih nan Thlarau Thianghlim dawn leh Isua hminga baptisma kan chan a ngai. Tawp zawhna hi kan sawi leh reng reng ang e. Lalpa Thlarau tih hi thuthlung hluiah vawi engzat nge kan hmuh tih a ni a, vawi 27 kan hmu a ni. Pahnihna. Thlarau Thianghlim baptisma tih hi eng sawina tana hman nge ni? Ti a chhanna chuan Thlarau Thianghlima khat, Thlarauva chiah pil, Thlarauina a luah khah sawina atana hman a ni. A sipaite nena Median ral hnehtu Israel roreltu kha tu nge? Ti ni a, Gideona ni. Palihna, thuthlung thar thuthlung thara thlarau thilim thlenna kan sawi te kha han sawi teh ti ni a. Pentecost niah te, Samari khua mite hnenah te, Kornelia leh a chhungte hnenah te, Efesi khua ringtute chungah khan a thleng a ni. Mi zawng zawng chungah ka thlarau ka lei ang tih hi zawlneitu sawi nge ti ni a, zawlnei Joela. a ni. Le tikhan vawiin kan zirlai chu kan lo zo ta a, vawiin kan zirlai te kan zavai tan Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen.